Voin Khan ZPM chuan ZPM political session ZPM office sa aneya he huna thu soitu Dr. K.C. Lalmal Somzawa General Secretary chuan kanram dam khawchhuahna tur chu agriculture le kaihhnawih hmalak hiani ati Dr. K.C. Lalmal Somzawa chuan ZPM he Mizoram kutna thoktu de ta policy momal nei omchun kani party chen khaten agriculture boy pui chu hlok lo ramchang kang te economy in nga na agriculture ani ngai lo anti ma se heng mi te hian in ban phun lovin achung chi antumani ramchang kang te nen in khai khin thei kan ni lo kumjaliam ta khan ke ma niang thowa subsistence economy ya bul chanan ni ati ZPM General Secretary chuan surplus production a omphot lo chuan manufacturing industry a hlotling thailo chu wangin industry kan soi ma in surplus product nei turin ZPM chuan price support nen thlai than bi ka bul kan chan ve don le chawani khang an poisa lo sem to zo zai te khan thlai pakhat tal hi lo hlotlin pui to ni se kan zia deuh tur kumsom thum panga state kan ni to hnu po ming cherna tur pakhat po kan la nei lo wangin mi hnunga call e kan thai chawele dona a hupur omrualin a challenging lebokani atibok voinin khom hi pulal ming mo e call ni secretary na kai shwaya bial sang report ngai thak anibok ZPM General Secretary Dr. K.C. Lalmal Somzawan Mizoram dam khawchhuahna chu agriculture le kaihhnawih hmalak na a in ngat ni in a soi Voina an party chungin khoma Dr. K.C. Lalmal Somzawa chuan ZPM chu kunna thoktu te ta na policy mumal nei omchun ani thu asoya party chen khatin agriculture boy pui chu thil hlok lo le ramchang kang te point economy in ngana atan agriculture an man ngai lo thu soima se Mizoram chu ramchang kang jok te nen khai khin thei ani lo thu asoya tundin phuna chuan Mizoram din chhuahna chu lo nei le kaihhnawih a in nga tatawangin an party chuan lo nei tu ten ham that na sa jok an nei thei nan te thlai tam zo kan thar thei nan te le an thlai thar te man zo ka an shal thei nan ma an la zel don ti asoi in khom hi ZPM secretary pulan mingmo ya kolni ina kai shwaya ni